In Zavain, good morning le vekule voine chu hei September ni riat zirtop ni a nimin lama khan rasur noya Mumbai kha kan fangkwal shepa video khale en lawin omani chuan nimin lam video khalo clear ulamo chuan tukin jing chu oi nge kan tiang nimin lam kan ha wang nge tui kha ka in thalo bok nen oi ka mai te hi mo arngeng te kha ka nar si ra hian ron omta ni chu shom to pa chuanin ma se nimin khan khi nail police ka leya nal ka ti vel to parong hilar lawa ti khian alang fai to pa mo kut hi dikta ka soi chang ge chu nail police lar deuh hi ka du law chuan khi ka soi tong khan ka nar si ra mo pimples englo khalo oma chuan kain bol fai to khi singkara kain bol ngala chuan voin chu oi video kala lawa mo na ka thoka chuan khi lunch chalo dile ngal to kan lunch khi kan hmang khian khi rotwai rep ti vel khi kanu in Mizoram atanga min ron thona ne swang pui lo na chang e min ron thon khane oi tui lu tuka atlem hei ala tam tho chu kan eizo wat kha ka lo wang khan ka ui top ta ni chu mo opi bula khan isiam le hun huna po bin tenen mo le bokbon tenen helai kan mu thei ang chi tenen khan bai thin la tlem te chau thak thin ro ka tem atui to pani chu khimi po khimo chuan khi kan hmang khian dal chum ma om le a chuan ei rong hi mo ka ti voin chu video hi ka siam lawa chuan khi tlai lam pangzan lo ni to a voin chu kan video a hian arsa siam dan kan zir deuh berdona kan arsa siam dan chu Hmar tongin Beipenek kan tia Beipenek siam dan hi a shelo in mai thema se oi atui to pani chumo kapa siam hi atui thin to pa a bei thak thei boka thak deuh lar hian siam thina bai thina kan du thei to pa kapa hian erong bol hi thiama mo chuan khi maida kapanga ata te po man theya chuanin bu nge den so mangchi kha nge kha o changphut te po man theya ma se ol samjong in voin tlai chu hei ata kapanga an lo maida kapang do na maida hi ar sakan a khan kan thlak don ni tikhian tuinen kan mix photanga kan chokoi fekanga tikhian maida emo ata emo kha kan panga ti chuan khi arsa khi purun shing le tomato nen tikhian kakang photanga kakang min photanga chuanin khi tuna video kan hmu ang khian kan chok vel phota ke chu tui ka ti dan chu sap thei na ne na siam hian tui to pa mo hetiang siam Beipenek khi ma se hetiang lai chuan sap thei na mu tu rom lo wang khan onion enge khi engting nge ti thin kha spring onion an tia khi chu purun shing ani ber chu purun na mo a shing kha kan mang maya chuanin tomato nen tikhian tomato te khi a koi vek huna tui kan leyanga chuanin tui kan lei main masala kan du ang chi kha ai engte chicken ai engte chuan chili powder te le masala meat masala hinduang chi chicken masala mo meat masala mo garam masala mo po kha hei du kha thlak the chuan jira te coriander ti ang chi te po kha a powder ang chi kha a thlak the ani mo chung chuin du kha in telanga chuan chi te po telanga ya tikhian khitip top po khian a tui don lut tukama se voin tlai chu Beipenek angkha ka me chak tlatani chu khawang khan Beipenek kha ka siam dona khitia masala te le enge mo kan thlak fel nu khian tui kha kan le do da mo khi ti lai chuan curry leaves ka telawang khian khi tu na ka lak chwa me khau khi curry leaves ain vuana atna in vuana ang chi kha ne khawang khan bol hlo ni lo nia o ti chuan khi ti khian kan han da ro photanga o tui le ma in
ni china ka soyang khan masala ka thlak do na ki ginger garlic paste ania ki chu so thing le purun var den som den ko yani be ani ma yang chu tiang chu nya in nei lo ni chuan chu tiang chuan ma ni pon ina siam theya chuan kan chok le photanga ti khian ke hi erong ka bol kha ta ma se ke erong ka bol hi chuan ka du uluk thei to pa chuan siam tui thei top boka mo erong bol shim hian uluk turania kan uluk na chuan atui nge china ni ti kha kan shedon ne chuan ki enge ka thla tur khi ka shabik lo ki meat masala nin ka sha meat masala nia chuan ki chicken masala klem te in ka thla ka khi khian arim athang tur vel khamo atire veta chuan ki ai eng ania kan lo enze lang enge ka tel hau khi ai eng ania chuan Mizoram lama I chuan oi chome kan vel hian ai eng nen top hian kan kang thina chuan ki red chili powder nani boka tikhian ki tiang zong ki kan han tel nu hi chuan mo chome po hi arong ron moi to pa chuan atui top boka sa phei hi chu mo athang hi ka ei thei lo renga sa thang tiang chi te arim om de hlek ka ti thei ngai lo kha bang khan tikhian masala chi sang ne na han cho pol hian sa thang kha alang ngai lawa chuwang chuan sa hi chu masala hi ka tel deuh ok zel chuan chi kha al ngala chuanin ajinomoto ka thlakem ka sha chiang cha lo ka thlak don ni hi ajinomoto po ka tel don ni hi ti chuan hetia masala kan thlak nu hian atel vel kha aron hil huk thina chuanin bel mong te hi kang du to pa mo chuan kan thil chuan te po kan erong bol lai reng po kha akang du to pa chu wang chuan kan film khuranga ya khitia masala kan thlak to khi chuan a flames kha nge gas po ni se sima atnyama khan kan danga chuan khitia nga kan manang chi te po kin lo mang ve ni chuan atnyam lama khan in lo da don nya nyam theng bera khan ka da thina chan chu nakina tui kan le don thawa tu na khian tui filter ami nge hi ka mang thina I rong bol na chuan ei le in tur hi chuan mo filter ami nge hi kan mang thin chuan ki tui ka le dona tui hi kan le photanga ti chuan hetia tui kan le hian masala kha asa chunga khian lut ve mo chuan tuna khi chuan tui kan le to wangin tui lum kan nei lo tui vot ka le maya a thei ram chuan tui lum hi man thin tur ania mo I rong bol na I chuan ati tui zwala ma se tui lum kan lo nei lo wangin tui vot nan ti mai la normal water ka mang to pa chuanin a flame ti po asan na lam khi a gas kha kan ti sang le to nga ki tuna ki chuan ma chuan aron so chuak don ani ron so chuak nga mi chen khat chuan oi erong bol hi thiam lo top turanga hian min ngai thina mo ka thiam ve top ania chuan khi a Beipenek tur kan ti tak kha ata emo maida emo nge kha ani nom ka thei ngil bu khami kha in shat vek tho kha karon soi dik to kha ma han ka thei ngil le to chu tu na khan kan le lu tanga oya mak to pa mo cancer treatment ka lak nu hian ka thwa khi ka memory hi ka loss de ulak hi ka ti thina thil ka soi don hian ka sha dang po hi ka soi chuak thei ngai lo changphut karon she chuak le changphut emo a try mo maida kha kan thla ka nga ti khian aron am don ni oi atui to pa mo cho ne na han chom phei chuan tui top ta chuanin ka soi tong khan na khian hei du te po kha man theya ke chu ka du dan atui ka ti ber chu ka te changa ka nui na siam dan mo sap thei na zik no ani lo le atna no lampang hi kan thlak te la oi akhalawa mo ma se atui top
tui to pani mai lo ti ve chin ru lo siam ve chin ru ti chuan khi changphut kha kan thlak ta changphut tin ka soyang ata po man thei in shat vek kha changphut kha kan thlaka ti khian among khi akan lo nan ti khian ka chok deuh reng thina chan chu chokme hetiang hi chu among hi alo kang du nek thina chu wang chuan ei rong kan bol reng hi chuan han din chili lamo din chili la han chok deuh rangila tui nge thina ni in la siam ngai lo chuan mo hetiang hian lo siam ve chin ro atui to pani mai in chir lawang tikhian ka chok deuh hliau renga chi ka tel lo kha ka thei hi le thuda tu na khian ka liak chinamo al lo fel ne chin khan ka lo thlak dei to dom chi te chu hei ka shat reng na hi thalo top ta ni chu ka wang khan khian leng ser kha khi chu ka chung te min ron thon ni lo ka thian te pakhat ti mai la TMH cancer ka in kol na hospital ro in kol ve to Mizoram mi aizolami te khan min ron biak po wang khan kanin mel shiat tharati chuan khi airport ko nga khan mizo chok me poimo deuh khamin ron hon saka khi anni min ron hon sak chu ni ta mo leng ser ania atna ang chi khania leng ser aro arep ani mang chu arep ang chi khania ti chuan leng ser te kan thlak lenga khi khian arim hi ti tui em a he amizo rim rai ani chumo khi tiang ang chi shim khi ai tui top nam dang po hian an du ve lut tuk I kan thian te hei sap te po ni se vai te po ni se hetiang anga ka siam hian mo tuan ti thei ve lut tuka hian la ei ve ngai lo chuan athak khi kan ngam em lo wang hian mar chai kan tel lutuk lawa thak lom deuh hlek le thak ti hei thil thak tui ti mi tan chuan mar cha hui kan tiang chi khamo mar cha englo ang chi kha hei amu ang chi kha khatiang te po kha fian khat vel te kan han thlak le zewa kha kana ti thak tui em ani mo chuan ma se arim te kha kan nim vel ta mo ti khian ami zawrim raya I tun me ka thil thlak khan aron ti mi zawrim ta em ani mo chuan tuna khian dania kha hetia off ma hian ka thlak le to na tuna mi khi dania nya chuanin I kati thinang bokin purun var hi swan ma in ka thlak thina hian arim hi ti tui top bok ta mo chokme rim hi aron thlak dang lam top thin chokme kana te baya te hanoi kan thlak deuh nge tel bayang chia kan siam phei ka chuan purun var hi kan off mind kan thlak nge thina hian arim khamo aron siam dang lam topa tui top pani mai hetiang hian in la siam ngai lo chuan mo ka siam ang hian lo siam ve chin ro tuin ti ve ngai kan ring a chan chu a ei to phot chuan tuin ti a hang tui top bok ti khian o khi cho kan ei me ka tlai lam kan tlai lam cho ni chu zan ria nya chu chuan khimi bai khi chu chun lama mi ni ani boka tui lut tuk lo siam ve chin ru ti chuan khi tuna khi chuan zandar som pani ari trep to khimi no te khi kan pan aron honania moi ka tireu to pati khian ka display ya table voina kan video chu khang kha ni deu top maya video dang ka siam lawa zandar som pani ri to dona kan mu ve to nge in zawa in mang tha vek ule bung somni pariat na tin heti hiania chung lai chuan Philistia mi te chuan an sipai te chu Israel mi te beya do turin an khom chiam maya tin akisa chuan Davida hnena nang le imi te chu sipai ho zinga ka hnena inkal ngei dona ni ti hrero atia tin Davida chuan akisa hnena ole ichi a hlo thil ti theidan chu I hremayang atia tin akisa chuan Davida hnena a that chu
mi veng tua ka siam kum khua ang che ati a Samuel chu athi to a Israel mi zong chuan an tra a ama khua ngei rama khua chuan an phum to a tin sol chuan ram huai ayan thiam zol tele doi thiam te chu aramata not chuak vek to a tin Philistia mi te chu an pung khoma sunema chuan tran hun an vakhuara tin sol chuan Israel mi zong a khoma Gilboa a tran hun an khuar ve a tin solan Philistia sipai hote a mu chuan a hlava arilru a khur zoi maya tin sola chuan lalpa a han ron po in lalpa chuan mangemo urim emo zol nei emo in a chang lo renga chuti chuan sola chuan a chi a hlo te hna chuan ramhuai ayan thiam zol meichia a hnena ka kala ka ron turin mizon sakro u ati a tin a chi a hlo te chuan a hnena ngai te endor khua ramhuai ayan thiam zol meichia a omasin anti a tin sola chu a inbol dang lama puan dang lam a inbela ama le midang panhi nen an kala zana meichen hen chu an vathenga tin ramhuai ai en na chuan ai mi en sakla in hena a ming kalama piang chu mi ko chua sakang che ati a tin meichia chuan a hena ngai te sola thil ti chu i hria a aramaram huai ayan thiam le doi thiam te chu atibo zo to a enga tinge ka thi na turin kanun na thang ikam don ni le ati a tin sola chuan lalpa ming chalin lalpa nun na chalin ka soye he mi thilawang hian i chunga hremna a thleng lawang ti ina hna chia a chama chuti chuan mei chia chuan tunge ka han ko chua sakang che ati a tin ani chuan Samuela mi han ko chua sakro ati a tin mei chia chuan Samuela a han mu chuan a au faka tin mei chia chuan sola hna enga tinge mi bum sola ini reng sia ati a tin lal chuan a hna hlausu enge ni i mu tak le ati a tin mei chia chuan sola hna le atanga pathian lo chuak ka mu ati a tin a hna eng ange ani ati a ani chuan putar pui hi alo chuaka korfuala ha ati a tin sola chuan Samuela ani ti a hria a Hmaya le si in chibai abuka tin Samuela chuan sola hna enga tinge hetianga mi ko chua buai ni ati a tin sola chuan a changa kamang a ang matin ni Philistia mi te chuan min dova pathian la chuan mi hoisana zol nei emo mumang emo po in mi chang talo renga chuwang chuan ka ti tur mi hril turin ka kota che ani ati a tin Samuela chuan chutia lalpana hoisan chia i melma alo ni ta ti hreng chung si chuan enga nge thu mi zo keima manga asoi ang khan lalpa chuan i chunga atita ani chu lalpa chuan i kutata ram chu achu sak chea i then Davida chu apeta ani lalpa thu i oi lo awang le amalek ho chunga athin urnana satak i hlen lo awangin tuna hian i chunga he thil hi atita ani hi chu lo po chu lalpa chuan nangma le Israel ho te chu Philistia mi te kuta apeyang chewa tin naktu ka hian nang le ifapa te chu ka hnena in lo omang lalpa chuan Israel sipai ho te po chu Philistia mi te kuta apeyang ati a chuti chuan Samuela thu soya wang chuan sola chuan a hlauta ema leya atluta dera thale zung reng anei talova nileng le zan khua a cho eilo ani si a tin mei chia chu sola hna chuan a kala alungai em ti a hria a hnena ngai te ichi a hlo nu hian i soi chu ka oya thi le thi ti in kan hna i thu soi te chu kapomani chu wangin nang po in ichi a hlo nu thu chu oi ve thungang che
cho tlem tal ka han hluyang chia ti chuan I hon huna tharhui inei theinan e yang che atia nima sela adu lova ka e lovang atia nima sela achi a hlo te chuan mei chia nen chuan an tir ruya an thu chu a oita a chuti chuan leya ta chu a thova khuma chuan a thu a tin mei chia chuan sebong no chom thau a ina chuan aneya avatal thuaya tin changphut ala a meta doi dim tel lo chang a siama tin sola le achi a hlo te ma a chuan avahluya tin an lo eita a chuti chuan an thova chumi zan chuan an kalta a bung somni pakuana chuti chuan Philistia mi te chuan an sipai zong te chu a pheka an khom veka tin Israel mi te chuan Jezreela tui khur kianga tranmun an khuara tin Philistia ho lal te chu zatel tel te sang tel tel te in an kal zut maya tin Davida le ami te chuan akisanen hnu an dala chuti chuan Philistia lal te chuan heng Hebrai ho te hian enge antia akisa chuan Philistia lal te hena chuan hemi hi Davida Israel telal sola chi ahlo heile chen kan hena om to a kan hena lo tluk lu ata tun thleng poa aswal na kamu lowachu ani lomni atia nima sela Philistia lal te chu achunga an thin rima Philistia lal te chu an hena chu mi chu imun ruat saka khan ho turin kirtirla indona kan hena zukal ve su se chuti lo chuan indona kan mel malama atrang mai da ange kan mi te luala anga apu ne nan in remle hlau si ange he Davida hian ilomni lam chunga solan asang athat Davidan asing tia achung chang thu hla an sakakha antia chuti chuan akisa chuan Davida chu akova anena lalpa nun na chalin ka soye midik tak iloni a sipai ho te zinga ka hena ikalle I ho thin te chu kamit hua chuan a thahle maya ka hena I local ni ta vo in thlengin I chunga engma thatlo na reng ka mu hau lo mai nima sela lal ho te hian an ngai na lo cheni chu wangin Philistia lal ho te iti lungni lo nan kirle la lungoi takin kalang che atia tin Davida chuan akisa hena ani le engthil nge mo kaloti le inhena ka chung zong voin thleng hian kapu lal bermel ma chu dolova ka han kirle mai na turin ichia hlo chunga hian enge mo hriat inei le atia tin akisa chuan a changa Davida hena kamit mua chuan pathian vantir ko ang main I tha a nima sela Philistia lal ho te hian indona kan hena ahan kal ve lawang an titlat maya chu wangin I hena kal ve ipu chi a hlo tenen hian zing taka tho ula tin zing taka in thoa khua a en vele kalang cheu atia chuti chuan Davida le ami te chu Philistia rama kirle tura zing a chuak turin zing taka an thota a tin Philistia mi te chu Jezreela an chhota a bung somthumna tin heti hiania nithumnia Davida le ami ten ziklak an thlen chuan Amalek hovin chimlam le ziklak khuwa chu an lo run to renga ziklak khuwa chu an lo soisa a an lo hala meichia tele chumi khuwa oma piang te chu aliana te in sala an mana tu ma that lovin an hruaya an hon pui to a tin Davida le ami ten khuwa an vathlen chuan ngai te alo kang fai vek to a tin an nupui te an fapa te an fanu te chu sala an lo man to a chuti chuan Davida le anena om te chuan an o an chua an tra hlei thei lo thlengin an trapa tin Davida nupui te pani Jezreel mi a hino ami le
Carmelami na balanupui Abigail tet po sala an ruaya. Tin Davida chu amang angle maya an fapa tele an fanute avanga mi zong zong an thin anat ema ama chu lungaden thu an soyawangin. Nima sela Davida chu apathian lalpa a chuan a intichaka. Tin Davida chuan a himeleka fapa puithiam abia tharanhena chuan puithiam kor miwalak sakte khai atia. Tin abia thar chuan Davida chu puithiam kor chu awalak saka. Tin Davida chuan chung ho chu umila kala pha ngemle ti in lalpa azota ani chuan a changa ro I phange ngeyanga I chan chuak vek ngeyang atia. Chuti chuan Davida chu akalta a ama le anhe na mi zaruk tenen. Tin besor lui chu an vathenga an minhut chia te chu chuta chuan an omta a. Davida ro chuan a zela ama le mi zali tenen chuan mi zanhi chu an chau to awangin besor lui chu an kan ve thei talova an lo omta ani. Tin phula hian ai gupta mi an vamu a Davida nena an ruaya chang an pea alo ea. Tin tui in turan pea. Tin theipui hlom tlang khat le grebra phoro bor ni an pea. Chung chu a han ei chuan alo har le ta a. Nithum le zanthum cho ei lo le tui in lo ani si a. Tin Davida chuan nena tu mi nge ini khoya tanga local nge ini atia. Tin ani chuan ai gupta ram tlangwal amalek mi chia hlo kania. Tin nithum anita a kadam lo awangin kapuin mikal san tamayani keret chimram le juda chan chimram te kan runa kalep chimram kan run boka. Tin ziklak khwa kan hal boka atia. Tin Davida chuan nena chung ho te omna chuan minzuk hruai theyangem atia. Tin ani chuan min that lo tur le kapu kuta mi pele lo turin pathian ming chalin ka nena chia chamla ti chuan chung ho omna chuan kazuk hruaiang che atia. Tin azuk hruai thak chuan ngai te Philistia ram le Judai rama ralak tam tak an la kawangin ruayan thea an ein an ina an lo omdar nuai maya. Ti chuan Davida chuan nitlak atranga atuk tlailam thlengin abeita a. Tlangwal zali sanghong sei chunga chuanga tlan che ho te chau lo chu tu ma dama chuak reng reng an omlova. Tin Davida chuan amalek mi te an lak zong zong chu alale veka. Tin Davida chuan anupui pahnih te chu a chan chuaka. Chuti chuan aliana te in an fapa te an fanu te an ral lak le an thil lak reng reng engma chan an neilova. Davida chuan alak sak le veka. Tin Davida chuan beram rual le ran rual zong zong te chu ala a. Ran dang te ma a an khala heng hi Davida ral lak ani hi an ti a. Tin mi zani an chau awanga Davida zui thei talova besor luya an omtir te hnen chu Davida chuan avathenga. Tin an ni chu Davida muak tur le a hnena omte muak turin an kal chuaka. Tin Davidan mipui te kiang avathlen chuan chibai abuk loma. Chuti chuan Davida hnena kal ho te zinga misual tele belialami zong zong te chuan an changa. Kan hnena an kal velo awangin ralak thil kan vachu le reng reng chu kan pe velo wanga. An hruaya an kal theinan an nupui tele an fa te theu ero chu an hruai kan phalang an ti a. Chuti chuan Davidan unaw te u lalpa min hum saka min do tura lo thok ho kan kuta petu thil min pek te chu chutiang chuan in tilawang. Tuin nge he thua hian in thu pomang. In dona zukkal te chan ang bok chu bung rovenga lo om te chuan an chang ve turani alom. In ang vekin chan turani ati a.
ti chuan chumini atanga tun thleng hian Israel te tan thupe ka le dana luang turin asiam ta a tin Davidan ziklak khua a thlen chuan ralak then khat chu hei lalpa melwa te lakaral lom manatan ka thona cheu ti in Bethela omte Chimramotha omte Jatira omte Aroera omte Sipmotha omte Estemoa omte Rakala omte Jeramil khuatea omte Ken khuatea omte Horma omte Borasana omte Athaka omte Hebrona omtele Davida le ami te chetlat na thin mun zong zonga Zuda upa athian ten hena chuan athona bung somthum pakhatna chuti chuan Philistia mi te chuan Israel ho te chu an beya tin Israel mi te chu Philistia mi te laka chuan an tlan chia a Gilboa tlanga chuan thain an tazul maya Philistia mi te chuan Sol le afapa te chuan zui tangat ngata tin Philistia mi te chuan Sol afapa te Jonathan le Abinadab le Malkisua chu an thata Sola chu an beina sata em maya thalkap mi te chuan an kap fuwa nat takin an hliam ta a chuti chuan Sola chuan aral thuam keng tu hena chuan ikhan dai phoila mi han chun tlangro chuti lo chuan heng sertan lo ho te hi an lo kalanga miron chun tlanganga mi wan khum da ange ati a nima sela aral thuam keng tu chuan atidu lova a hlau em sia chu wangin Sola chuan a khan dai chuala a abo ta a tin aral thuam keng tu chuan Sola a thi ti a hriat chuan a khan dai chu abo ve a an thidun ta a chuti chuan Sola nen a fapa te pathum nen aral thuam keng tu nen ami te zong nen chumini ngei chuan an thiza ta ani tin ruam ral le lama Israel mi omtele Jordan rala omten Israel mi te an tlan chia ti le Sola le afapa te an thi ti an hriat chuan khua te chuan chua sana an tlan bo ta a tin Philistia mi te chuan an valua ta a tin heti hiani a atuka chuan Philistia hoten an ral tha te thuam li saktura an vakal chuan Sola le afapa te pathum Gilboa tlanga an lo thi chu an vamu a tin alu chu an tana aral thuam chu an hlipa chanchin chu an milem biak na ina le mi te ne na puang turin Philistia rama chuan an thon vela tin aral thuam chu Astorethi ina anda a aruang chu Betsan kul banga antara tin Jabez Gilead a umten Philistia mi ten Sola anti dan chungchang thu chu an lo hriat chuan mi huai sen zong te chu an thova zan khua in an kala Sola ruang le afapa te ruang chu Betsan kul bang ata chu an la a tin Jabez an lo thlenga chuta chuan an hala tin an ru te chu an la a Jabeza Tamaris thing hnuaya an phuma tin nisari cho an ngeya